bung som pakhat na tin gilit mi Jephthah chu mi chak huai sen ania no chi zor fapa ani tin gilit chuan Jephthah chu a hringa tin gilit chu anupui chuan fapa te a hrin sak boka tin anupui fapa te chu an lo pui tlin chuan Jephthah chu an hot chuaka anena nang zongin kan pa in ro ilua theilawang mi chedang laga fa inisia antia chudi chuan Jephthah chu a unau te ho hne na ta chu a tlan bowa top rama a omta a tin Jephthah hne na chuan mi ho tak tak te an cheng khoma an zui thina tin heti hi nia nakin dewa chuan amona thla te chuan Israel ho te chu an do ta a tin heti hi nia amona thla te chuan Israel ho te chu an han do chuan gilit ho upa te chu top rama mi Jephthah ruai turin an kal chuak ta a Jephthah hne na chuan amona thla te kan bei theina turin kan ho tu bera lo om ta che antia tin Jephthah chuan gilit ho upa te hne na mi huwa a kapa ina ta chu min hot chuak ani lom ni enga tinge in mang an vele ka hne na in local hi atia tin gilit ho upa te chuan Jephthah hne na chu wang tak chuan a lom tu na hian ilam kan lo hoile amona thla te va bei tura kan hne na ikal theina turin tin gilit rama om zong zong te chunga kan ho tua I omang antia tin Jephthah chuan gilit ho upa te hne na chuan amona thla te bei tura mi hruai hon le a tin lalpan an ni chu mi pek chuan in ho tua ka om tak mi wang mo atia tin gilit ho upa te chuan Jephthah hne na lalpa chu kan kara hretu ani ang I thu ang angin kan ti nge yang antia churi chuan Jephthah chu gilit ho upa te hne na chuan a kalta a mi te chuan ho tua tan le apui pa beratan an lo siam ta a tin Jephthah chuan mispe khua a lalpa ma a thu engkim a soita a tin Jephthah chuan amona thla te lal hne na chuan engti zia hetia karam ron bei tura ka hne na local mai nge mo ini le ti in palai atira tin amona thla te lal chuan Israel ho ai gupta ramata an lo chua lai khan karam an lak wang lom arno natanga jabok le Jordan thlengin chu wangin chung ram te chu tlang takin miron pele mai ro ti in Jephthah palai te chu alo changa ti chuan Jephthah chuan amona thla te lal hne na palai atir le a hne na Jephthah heti hian ati e Israel ho ten Moab ram an lak sak lova amona thla te rampo an lak sak hek lo ai gupta ramata an lo chuana tui finriat sen thlenga thaler kha Israel ten an kal tlanga Kadesh an lo thlen khan Israel hovin edom lal hne na khongai takini ram kan kal tlanga nge ti in palai an tira nima sela edom lal chuan alongai thadu lova tin chu tiang bokin Moab lal hne na atir le a nima sela alo rem ti lova ti chuan Israel ho ti chu Kadesha an omta a ti chuan thaler chuan kal tlanga edom ram le Moab ram chu an kal huala Moab ram chak lampanga an kala arnon le lampanga omhun an khuara Moab ram chunga zong an lut hau lovani arnon chu Moab ram richin anisia tin Israel hovin amor ho lal si hona Hesbon lal hne na palai antira Israel ho chuan hne na kan hun lama kalnan khongai takin iram kan kal tlangange antia nima sela si hona chuan Israel ho chu aram kal tlanga tan chuan aring zo lova si hona chuan mi te zong zong chu a khoma jahas khua a inkula Israel ho chu a beita a tin lalpa Israel te pathianin si hona le a ho te zong zong chu Israel ho te kuta a pe a an thatta a chuti chuan Israel ho te chuan chumi ram amor ho omna ram zong zong chu an nei ta veka ti chuan amor ho ram richin zong zong arnona tanga jabok thleng rakin thaler tanga Jordan thleng rakin an nei ta vekani chuti chuan lalpa Israel te pathianin ami Israel ho te ma a amor ho chu a chu sak ania nangin inei sak thei thu emni I pathian kemosan I puala alo ruat sak che chu inei don anilom ni chuti chuan lalpa kan pathianin kan ma a chu sak te chu kan neyang Moab lal zipora fapa balaka ayin I chak zok emni ani chuan Israel ho te kha a chok boin adonga emni Israel ho Hezbona le akhopera te Aroer le akhopera te
arnon ramri dep khopui zongzonga te chuan kum za thum zet anom lai khan engwanga lalwa lo la omring nge ini chu wangin chunga hian thil engma ka ti sual love nangma zok hian mi be ituma wangin ka chunga hian thil iti sual ani e lalpa rorel tu chuan tu na hian Israel tha tele amona tha te kara thu chu ngai to ro se ati ti in nimasala amona tha te lal chuan jepta thu cha chu alo ngai thadu lova churi chuan lalpa tharau chu jepta chunga alo thlenga ti chuan Gilead le Manasseh ram akal tlanga Gilead rama mispet atang chuan amona tha te hne na chuan akal zela tin jepthan lalpa hne na chia achama amona tha te hi ka kutami pek tak meu chuan heti hi ni anga amona tha te ho hnen atanga ralmuanga ka hon le hun chuan engpo ka kongka atanga miron huak masabera piang chu lalpa ta tur ani anga halral thil hanatan ka mangnge nge yang atia chudi chon jeptha chu amona tha te beitur chuan akal ta a tin lalpa na kuta apeta a ten aroera tanga minute thlengin abeizela khosom ni zet tin abel keramin thlengin athachiama chudi chuan amona tha te chu Israel tha te ma a chuan an lo tlom ta a tin jeptha chuan a omna mispe khua a in chu a thleng ta a tin ngai te a fanu chuan khuang te te nen lamin alo muaka a fanei chun ania ama lo chu fapa le fanu dang reng reng anei lo tin heti hi nia ama ahan mu vele chuan apuante apothlera e khai ka fanu miti tlom ta hle mai a miti mang ang tu zinga mi inita lalpa lama kaka kalo ang ta sia chu zug le thei kani si lo atia tinani chona hena kapa lalpa lama ika zulo ang ta chia ika a ithu chuak ang nge yin ka chunga iti turalo lalpan email ma amona tha te chunga nge chuan iphuba zuklata sia atia tinapa hna chuan hetiang hian ka ti ange thlani chung chu keima in ka hantal ranganga tlanga te ka han rolanga kanulat na hi ka han sunange kele ka thian te honen hian atia tinani chuan kalta che atia ti chuan thlani thang turin atira tina chuak ta a ama le thian te honen chuan tin tlanga te chuan anulat na chu a han suna tin heti hi nia thlani nuwa chuan a pa hne na a hole ta a ani chuan chia lo cham to angkhan achunga atita a mi pa tu ma in an pol lo chuti chuan Israel ho te zinga chuan Israel fanu ten Gilead mi jeptha fanu chu kumtin nili sundana an lo nei ta a bung som pani na tin frame ho te chu an pung khom chiama marlam panin an kala tin jeptha hne na enga tinge amona tha te beitura inne na kal tura minron som ve lo ni I ina kan hal khung don che ni antia tin jeptha chuan an hne na amona tha te ho hi ka mi tenen thei top chu in kan be ania ka cha lai cheu khan an kuta ta mi chan chuak si lo ti chuan nangnin mi chan chuak du lo ti ka hriat vele thi don mi lovin ka tanga amona tha te beiturin ka wathoka ti chuan lalpan an ni ho chu ka kuta mi peta a chu wangin engatan nge mi beitura voina hian in lo tho ni atia chuti chuan jeptha chuan Gilead mi zongzong chu a khom chiama Ephraim ho chu a beita a tin Gilead ho te chuan Ephraim ho chu an that ta chiama nangni Ephraim nam tlan bo Gilead ho Ephraim ho zinga le Manasseh ho zinga telve mai ho anti thina wangin tin Gilead ho te chuan Ephraim ho dep Jordan lui kai te chu an lo mana tin heti hi nia Ephraim ho tlan bo te chuan kalo kayange anti apiangin Gilead ho te chuan an hne na Ephraim mi ini em an lo ti zela an nin ni love an lo ti chuan an hne na Shibolet hantite an lo ti ya tin an ni chuan Shibolet an lo ti zok thina an lam fia ve thiam si thin lova ti chuan an mana Jordan lui kaya te chuan an lo that zela chumi tum chuan Ephraim ho chu sing li le sang ni an thata tin Jephtha chuan Israel ho chunga kumruk ro arela ti chuan Gilead mi Jephtha chu athia
gili drama khopa khata an phum ta a tin nuwa chuan Bethlehem khu ami ibzanan Israel ho chunga ro arela chumi chuan fapa som thumania fanu som thum ramdanga akaltira tin fapa te tan chuan ramdang mi fanu som thum a hruai sak boka tin Israel ho chunga kumsari ro arela tin ibzana chu athia Bethlehem khua an phuma tin nuwa chuan Zebulon mi Elonan Israel ho chunga ro arela Israel ho chunga kumsom ro arela tin Zebulon mi Elona chu athia Zebulon rama Aijalon khua an phuma tin chumi nuwa chuan Pirathon mi Hilela fapa Abdonan Israel ho chunga ro arela chumi chuan fapa som li le tupa som thum sabeng tung no som sari chunga chuang thin mi ania ani chuan Israel ho chunga kumriat ro arela tin Pirathon mi Hilela fapa Abdona chu athia Ephraim ram Amalek mi te tlang rama Pirathon khua an phum ta a bungsong pathum na tin Israel thla te chuan lalpa mitmo in thil sual an lo ti le ta a ti chuan lalpan Philistia ho kuta kumsom li a om tira tin Zora khua a dan nam mi pakhat a oma aming chu Manoa ania an pui chu a chinga naw reng reng apai ngai lova tin chu me jesne na chuan lalpa vantir ko aronin lara ane na chuan ngai te khai I chinga naw reng reng ilapai ngai lova nima sela irayanga fapa I khingang chuti chuan phim khu ro khai wain le zu reng reng in sula ei thiang lo thil reng reng po ei hau su ang che ngai te irayanga fapa I khing don sia alua chuan bakmen reng reng roi ani lovang no pang chu chula a om lai tangin pathian ta na Nazarit mi ani don sia ani chuan Israel ho te hi Philistia mi te kut ata chu a chan chuak tanang atia chuti chuan me chia chuan a pasal hne na pathian mi pakhat ka hne na alo kala a mel chu vantir ko mel ang ti bai om takani khoilam mi nge ani ka zot leilova ani chuan a ming mi khil bok lova ama ero chu ka hne na ngai te irayanga fapa I khingang chuti chuan wain le zu reng reng in sula ei thiang lo thil reng reng po ei hau su ang che no pang chu chula a om lai atanga athi thlengin pathian ta na Nazarit mi ani don sia atia ti in asoya chuti chuan Manoa chuan lalpa hne na ange chiama ane na o lalpa khongai takin pathian mi iron tirakha kan hne na local le sela no pang lo piang tur chu eng tin nge kan ti ang min han zirti ro se atia tin pathian in Manoa thu soi chu lo ngai thla a tin mei chia chu phula a thut lai in hne na pathian vantir ko chu local le a pasal Manoa ero chu a hne na a om ve lova tin mei chia chu man mo takin atlan ta thuaya a pasal chu awahrila a hne na ngai te mania ka hne na local kha ka hne na aronin lar le ta e atia ti chuan Manoa chu thowa anupui chu zuya chumi hnen chu awathenga a hne na nangma hi emni mei chene na thu soi tu chu atia tin ani chuan ni e atia tin Manoa chuan I thu ang zel chuan lo thleng ro se no pang om dang tur chu eng tin nge ni anga eng nge ni a tho tur chu ni ang le atia tin lalpa vantir ko chuan Manoa hne na mei chene na ka soi zong zong kha ngai tu thamai ro se grep hruyami reng reng chu a ei tur ani lova wain le zu reng reng a in tur ani lo ei thiang lo thil reng reng po a ei tur ani lo thu ka pek tak zong zong kha vong tharo se atia tin Manoan lalpa vantir ko hne na chuan khongai takin kan chelang chia kel no kan han buat sai sak riang che atia tin lalpa vantir ko chuan Manoa hne na michel ma la I cho zong ka ei lovang hal ral thil lan tur buat sai ini ero chuan lalpa hne na I hlan tur ani atia Manoa chuan ani chu lalpa vantir ko ani ti a resi lova tin Manoan lalpa vantir ko hne na chuan tungei I hming I thu soyang nge ya alo thlen huna kan choi moi theina tur che in atia tin lalpa vantir ko chuan a hne na enga tinge ka hming mi zo soimi ani hleinem atia
จุดจวนมโนวจวนเกลโนจูไอตูร์ทิลลันเนนอวลาอะลุงปุยจุงะจวนลลปาเนนอลานะเตียนวันติรโกจวนมโนวเลอันปุยินอันที่เร่งไลจวนทิลมักตักอติตาอะไม่จามาจังไม่อัลจูวันละมาอัจฉไลจวนลลปาวันติรโกจูไม่จามาไม่อัลจวนอัจฉตมายะมโนวเลอันปุยินจูทิลอันหูจวนเลยอันบกขุบตะเดระอามาเอโรจูลลปาวันติรโกจูมโนวเลอันปุยเนนะจวนอารอนินลาร์เลตะโลติจวนมโนวจวนลลปาวันติรโกอันนี้ติอาเขตาอะตินมโนวจวนนั่นเนนะปัทเฮียนกันมูตากวางเฮียนกันทิ้งเอยังอติยะนิมาเซลาอันปุยจวนนั่นเนนะลลปัลมินติลุมาตุมเตจวนฮัลรัลทิลลันเลไอตูร์ทิลลันกันลันเตคาอาช่างดูเลยนางเฮงอังซงซงเตโปฮีมินเอ็นตีร์ละวังะเฮงังทิลเตปอฮีตูนจุบะมินฟิลเฮกลวังอติยาตินเมเชียจวนฟาปาจูอาริงตาอามิงะซัมโซนะอันซาตินนาวเซนจูโลเซเลียนาลลปันมัลอโสมาตินซราเลเอสตาวลิงการะมหันดันมุนาจวนลลปาทราวินอารอนคอยฮาร์จันตาบุงสองปลีนะตินซัมโซนจูติมนาขัวอาจวนจุกกะละติมนาขัวอาจวนฟิลิสเตียโฮฟันูเตจิงมีไม่เจ็บปะขัดฮีอาจุกมัวตินโลหอนโชเลจวนอนุเลปาจูอาริละติมนาขัวอาฟิลิสเตียโฮฟันูเตจิงมีไม่เจ็บปะขัดกับมัวกันนุปุยไม่ในสักโรอุอติยาติจวนอนุเลปาจวนเนนะอีอูนาวเตฟันูเตจิงเอโมกันจีเตจงจงจิงเฮียนเอโมไม่เชียอันนมเฮาโลเวมนีเลฟิลิสเตียโฮเซร์ตันโลเตจิงานุปุยตูร์อิจุกซอนตากไม้อันติยาตินซัมโซนจวนปาเนนะไม่ในสักไม่รอกระดูมาสินโมเลอติยานิมาเซลาอนุเลปาจวนจูลลปาติอันนี้ติอันเชลวะฟิลิสเตียโฮจุงเริมจางอาจงอันนี้สิยาจุดที่ไล่จนฟิลิสเตียโฮติจวนอิสราเอลโฮติจงโรอันเรละจุดที่จวนซัมโซนจูอนุเลอปาเนนติมนาขัวจวนอันจุกกะละติมนาขัวเกรบมุนฮีอันจุกเข่งตินไงเตะสักไอบักในวางไล่เฮียนอโลรูมคุมาตินลลปาทาราวจูจุงอันนัชตะกินอโลเข่งติจวนเกลโนปอสมังมายินอปดสมตมายะเอ็งมาอเก่งสีละวะนิมาเซลาอาทิลติจูอนูเลอปาอริลโลตินจุกกะละเมเชียจูอโกมาซัมโซนจวนอดูเลมายะตินนักินเดวะจวนจุกในตุมินนักเลอะสักไอบักในรวงจูเอ็นตุมินอวเปงะตินไงเตะสักไอบักในตักษาจวนควายฮีอโลอมมุรมุระอาจูโปอโลอมาจูอลาอากัลเลตาอากัลปะอินเอเจละตินนูเลอปาเนนจูอาหันเข่งอาเปเวอันนี้พอจูนันเอียอามาเอโรจูคอยจูสักไอบักในตักษามีอลากันนี้ตีเอ็งมาอาศิลลวะตินปาจูไม่เชนเนนะจวนจุกกะละตินจุดาจวนซัมซุนันรวยอาเชะจูหลังวาลเตตีดานันนี่เรงตินเฮติฮินียอามาอันมูเวเลอันเนนะอมเวตูรินเทียนสมทุมอันชัวยตินซัมซุนันนันเนนะตัวน่ะเฮียนทุกขิรกะจดเตอังเจอุเลรวยเชนีนิสริชูงามิริลเฟียเทียอินเรียดชดเทจวนปวนใจสินสิลสมทุมเลอินทางนะปวนสมทุมก็เป็นอังเจอุอามาเอโรจูมิริลเฟียเทโลจวนปวนใจสินสิลสมทุมเลอินทางนะปวนสมทุมมีเปตูระนี่อติยาตินันนี่จวนนั่นเองนะอีทุกขิรจูหันสวยเตเลกันโลง่ายทางเออันติยาตินันนี่จวนนั่นเองนะไอตัวตาไอตูรโลชัวกะจักตะกตาทิลทุมตักอโลชัวกติฮีอติยาตินนิทุมชวงเงินจูทุกขิรจูอันริลเฟียเทตลวะติจวนเฮติฮีนี่อันนี้สรีนี่จวนซัมซุนนปุยเนนะอีปัสสัลฮีเฮทุกขิรฮีมินริลเฟียตูรินเทมโรสุดที่เราจวนนังเลอีปาชวงเตฮีกันฮัลโดนันี่มินติคนโกตูรินอันนี้โมมินโซมอันนี้ลอมนี่อันติยาติจวนซัมซุนนปุยจูอามาอัตราปะมิโลมังไงลวินมิหัวอโลนิจอกฮิเลกะจีเตโฮเลมทุกขิรอิโซตาเกยจงมิริลฟิอาเวซีลวะอติยาตินันนี่ชวนนั่นเองนะไงเตกันนูเล็กกะปาปกขิลลวะนังกขิลังเจโมอติยาตินันรวยเทนิสริช่วงจงชวนอามาอัตรับปะจับมายาติ
tin heti hi nia anisari ni chuan angin tlut awangin a hril ta nge a ti chuan ani chuan a thukhir chu a chi te ho a hril ve ta a tin anisari ni tlak ma in chumi khuami te chuan a hne na khoizu aya thlum zawk enge ni le tin sakai bak nei aya chak zawk enge ni le antia tin ani chuan an hne na kabong la hian leilet su ula chuan ka thukhir hi in threchuak hau lowang le atia tin lalpa tharau chu achunga na satakin a lo thlenga tin askelon khua a azukala mi som thuma thata an thuama hli saka in thlak na pon te chu thukhir hril fia tu te chu a peta a ti chona thinarim ta em maya apa in lama a chhota a nima sela samsuna no pui chu thiana ta na aman a thiana kha an lo petamaya bungsom pangana nima sela heti hi nia anakin dewa chuan bu seng hun lai hian samsona chuan kelno kengin anupui avakana pindan chunga son kanupui hne na kavalu done atia nima sela apa in alo phal talwa tina pa chuan ama hi iho hle emokatia chuwangin ni thian kalo peta ani anaw hi ama aina mela thazok ani lomni a aya khongai takin nei zok mai ro khai atia tin samsona chuan an hne na tun tum chu Philistia hote poi khoi ma ila dem kakai lovang atia chudi chuan samsona chuan si hal zathum avamana mei cherala a an mei le mei chu azoma an mei inkara chuan mei cher chu ada thewa tin mei cherte chu a han hal vele chuan Philistia ho bu ding zinga chuan atlan lu tir chiama bu phalle bulading te chu olive munte nen lam akang ta veka chuti chuan Philistia ho te chuan tu ti nge moni le antia tin an ni chuan timna khua mi mak pa samsona ti ani anupuya achu saka athian pa kha anei ti rawangin antia tin Philistia ho te chuan an pa fa in an han hal lumta a tin samsona chuan an hne na hetianga inti chuan in chunga phuba kalave photanga chumi zo chuan kati to lovang atia ti chuan a beivaka a that chiama tin a chukthla a etam lungpui ke kara a omta a chudi chuan Philistia ho chu an han chowa Judai rama chuan an han inkula lehi hmuna an inzar chiama tin Judai rama mi te chuan engti ziange min beitura in local mai antia tin an ni chuan samsona phuara kan chunga ati ang boka a chunga ti ve turin kan local ani antia chudi chuan Judai rama mi sang thum chu etam lungpui ke kara chuan an zukkala samsona hne na Philistia ho hi kan chunga rorel tu te an ni ti i khenange engti zia hetianga kan chunga thilron ti tamai nge ini le antia tinani chuan an hne na ka chunga anti ang bokin an chunga ka ti ve ta ani atia tinan ni chuan an hne na nangma hi phura Philistia ho kuta peturin kan lo chukani antia tin samsona chuan an hne na nang ni chuan miti hlum lo turin ka hne na chia chamro atia tin an ni chuan an hne na ti hlum love ama ero chu kan phur tlatang chia an kuta kan pedon che ani tha zong kan that hau lowang che ti in an soya ti chuan hruizen thar pani in an phura lungpuya ta chu an hruai chhota a lehi mun alo thlen chuan Philistia hovin an lo muaka an lo audur dura tin lalpa tharau chu achunga na satakin alo thlenga ti chuan a ban phurna hruizen chu ziza zai kang chat ang mai alo ni ta a phurna te chu akuta ta atlata top maya tin sabeng tung khaberu tharlam hi amua a hanbana ala a chu chuan mi sangkhat avoluma tin samsona chuan sabeng tung khaberu in katiang pong ther thur mai le sabeng tung khaberu in mi sangkhat ka volume atia tin heti hi nia thuwa soizo vele chuan a khaberu ken chu apaita a tin chu mun chu ramat lehi an lo ti ta a tin a tuya lo halta em maya lalpa a awa nangini chia lo kut hi mangin ro pui takin milo chan chuak ta a tuna hian tui halin ka thi mai donin sertan lo ho kuta hian ka tlulut mai donem ni ang le atia ti chuan pathianin lehi muna khor khurum chu ahan tikhichat ta phuka tin tui alo chik chuak ta a
chu ahan in vele aril ru lo chak le ta a lo har ta huaya chu ti chuan chumi minga chuan en hakore antita tun thlengin le hi muna chuan ala om renga ti chuan Philistia ho hun lai chuan Israel te chunga kumsom ni ro a relani